ole masa in tuirial airfield a thil thleng David a thina chungchang a zoram mi puite kanril ruana a ke ngei poi hian he thina chungchang hi ka ngei to a ka thli thlai reng thina thu thar a om le om lo te hi ka ngai chang reng thina zoram mi puin David a kan khonga ya a chung te kan lainat boka chumi a chuan FBI ka hmu pakhat ruat felanuzia side B a om theilo tual tha chu tual tha ani ti hi thra ka tireu meya thuma hruaya karon chiar don ani chiante u hei hi thuma hruai ni se CES je angin thu chuak te kan la siamanga kami malpoin he thil hi ka post le fowang tin post hi ka vil man ngai lova zan lama phei chuan tar kiring ti taka kamu ma a ka thau ma le em a min lo sha thiam don nia airfield khu a kumpuan VDP duty mi somni somthum rol velin pastor ko tar roka poisa sing ni le sang ruk ruapu David ale a thian pa du sakate an thom no li saka saruaka ki korte chu an ha nena an vuak rona Davida an vuak lum wanga inril runat na zong zong kha a oma Davida chungte thu chuak kha thudik vekani boka pastor introl ron lui po kha aphu ka ti e airfield kan kal hian pastor hi kan ko mani Mizoram hian khotlang thatna tura duty te kota thi an tam to lu tukhi apui tak zet khotlang duty ten mi an vuaklum hian mi then khat chuan vuaklum an tum kher lovang an ti choka patling rualin mani in veng theilek lova chakna nei to lo ek che khopa an vuak rona kanu analu tuk min chanro an ti to chuan thinga min an na hle to ti na ni a chuta an la vuak lu izel chuan vuaklum an tum ti na ni mai chuan lamdang om theilo mishing nun na hi a hlulu tuka pathian thu atang chuan mi fel nun na le mi sual nun na ludana in ang reng a chan chu tharau kho vela kan la cham don chu wangin nun na min petu thu lama sasi lova mi nun na la thin mi mal le pol how tu te hi an sim lo chuan rem mun tlatur an ni tual tha hi thi na khop sual ani awangin a hu hau emo hau lovemo mi suala pu vuak lum poizia chu pathian in hun lom om chandam na ni abuat sei sak changman lovin rem mun lama an tir lem thin ti na ani tekin nan airfield khotlang duty ten David kha volum lo se in chira sima pathian lam hoi hun anei thei chutianga mi sual te hun tha ti ching pen sak thin tu te chuan an mani sual ba ka an vuak lumate ti sen mo an phur tel bok karing in ring ve em Jennifer lar huait luangi mani in tilhumani lo tha ani laurin tluang thoro office tlayange kanu chuan vin de na ron ti a sana ka en chuan jing dariat alauri to ehe katlai le ngei don ani hi enga tinge tho ka hriat mi alo le man mo de chuan ka in siam sok soka tlan chua ka tum ngal kanu chuan laurin tluang choi tum lovami ka ei to long miang kanu katlayang ka kalania ti in ka chuak ngal tholop lop chuan kan office chu ka thlenga darzat ke ena daret le mil somnga panga chi ani katlai lo tok chia ma se kan hoi kwal vel chu ka thopui theu chu an lo om thap to thok thar kani a chu tia na tran nam hasabera ka thleng tlai ber chu ka en thlung deu ka do kan tu lam chu ka pana ka na chu ka thok ngal char jing cho elo kani a chun chol chu ka ngak le le to ka thut na bulami te chu an ti ti deuh sura chuta an thil soi pakhat chuan ka beng a ver zarum mai kan office hi a hrang aniang ni jan khan ka na alak lo awangin zan katlanga ma ni chawa thokni ma ila api a chuan kan chokidar pa in min lo ngak ve reng boka ma ni chawa thok kani boka tuihan in sak mei tur adom silo ka tui haldo wangin ka thova fil tara tui chu ka botola chuan ka thuna chutia tui ka thun lai chuan office bathroom kong khar chu a in khar khep maya thli chemri ka ni lo akhara akal le thlap boka aria tang chuan ka hre thiani kan chokidar pa chu a in thira chu ka ni mo ka ti maya ma se tui ka thun zo ka pele chu min lo ha na ngaya bok chuan alo thule si a kan chokidar pa hi putona ani a ehe putona chu ta khani lo omalo ka ti hu ringot
achan chu kan pahnih chawin kan oma bathroom lut kha ama emokati si a lut an ngei bok si enge ko lawang heta hian kalau ngak char cha alom ani chuan hriat thiam lo mel do vin tunge bathroom lut kha kati hu puto na chuan ka hrenang tunge lutanga kan pahnih cheng kan si a thli in a chem revel mai me ni lo mo ngoite ani lawang akal khep ri po ka hrialom kati chuan tunge ning le ve en tiang ati a bathroom lama chuan kan va pheya har sadewa hon tum kha olsam takin kan hong thei mai in thiara tin te chu kan ena ma se eng ma tuk vera tanga han chuana tur po a om si lo puto na chuan alut lai chu i munge yamo ati a alut lai chu ka mu chi alo ma se akha ri le akal ri khep chu ka hria puto na chuan i hre sual ani don chu ati a nia ka hre sual po ani mai thei ti in ka in thlachungin ka nui tlon vel ti a puto na chuan a hre sual hi om ve thealom ti in kan do kan lam chu kan pan phei le a ma se kan do kan om na bul kan thlen chuan kan phu jok mai kan lena kan thut na cher ho zong chu in si thapin alo in rem ve ka ni chu ta chuan mak tak mai hian lo na ka nei deuh puto na po chuan nuam lo ati deuh nge ni itna alak lo viawem alak lo chuan kan ho mei do na mi ati a ka oma nuam vak to lo nen ina tho zom mei turin kan ho taringo talom na ka zo man lo pu in ke chu zana office tho ai chuan ina ko hon zel to don ati a thian nu chuan avamak ve ke po ka thok tlai ve to eng ma ka tong silova iwan ni hle ni chu ma se thok to su engemo itong ve ang ido isi ati chuan an nui vura an thu sei chu asira tang chuan kalau ngai thla a kalau nui deuh suk in va han doi ve take o me cheu tak hi chu ti in kalau nui deuh vura ka oi lo chan pakhat po hi me che hi chuan thu hi an uar thei ema tu na mi po hi aba ka uara a soi ka rin wangani an ti ka ngai thlak chung chuan chhun chol hun po alo ni ve tareng mai kan office chira country na chuan ka va chola country na po chuan kan office chung chang an lo soi tho thom engemo an lo hriat ve thin tu te kan office a kan tho ma deya kan office chunga tanga nula pakhat a zuan thlak to thu te ka po chon lova a thi ngal thu le chu minu atanga office a thom newan hria dan te chu an soya karil ru a kasira nula pani ti te kha ka he chuak zok engemaw tak chu an tong ve aniang ka tile nu no a ma se ka ngai to na tikal tui tu zok chu mei che zuang thla an ti kha ani tunge chu ni ang le kan office a thok ani om si a nula pa ngai tak chu ani anga engwang in chung sanga tanga zuang thlarngot nge ani ang le ti chuan ka ngai to na alu ta dei to ka thau pheya kan tho pui ti ho ti na chu ka va zoma na chuna in thil soi mei che zuang thla in soi kha en ti kuma mi nge ka ti a pakhat chuan ka hrebik lo ke chu kan tho ma mi ania pakhatin ke man ka hrialom kan tho pui thina ni a nula mel thadeu an nge mule kum sang ni som pani vela mi kha ani a he office a hi chuan kum sang ni som vel khan kan lut ruala kan in kom ngai vesin a fel po a fel khop mule kan soi thara ka ngai thar le mei ati deuh du a ani chuan tunge a ming ka ti chuan engatan a na thok ho ming in zia na le chumi kuma thok thalak en ka du mole hriat chian ka du mei ka ti a chu pa bok chuan nang hi thil ton engemaw kan office a son inei ani lo mo hria chak mel deuh hian mu ineem aron ti su a ani lem lo ve ke chu thok thar kania voin hi kan haron tran na ma saberania ka he chiang du mei me ani ka ti a kan office a hian lekha puan cha deuh mei hi kan da a chuta chuan he office in tran tira na thok ho ming le an tho kumte engkim recording kan da thlapani asir banga chuan frame nei thlapin office lo tok to ho thala kan tar dul bok ti chuan lekha bu chu ka ena kum sang ni somelu thawa chuan Jennifer lal hroi tlongi ti chu alo in zia keu mai thalak ho chu ka en phele dena kum sang ni soma thok ho thalak chu ka va mu a anoi a chuan an din da na zirin an ming alo in ziak zela kan zong pheiden dena Jennifer nula mel thade mei chu ka va mu a
a mel en mei chuan mila poisoi lo mel tak hi ani a enge ka hriat ni ka ngai to na chu alua deuh tlat mai engwanga inchunga tanga zuang thlaringot nge ani le mani nun na em la tur hian eng har sat na nge mo ani don ni kati a karil ru alu atlat athi chan chu ka hechak tatat maya ma se malak tan dan tur ka hrelo hetiang ani chuan thom an hriat fo thin po hi he nula hi ani thei mengem le he nula hi mani intilhum nilovin tha alo ni wangte hian a tharau hadam theilo hi he office a hian ala tangkhang aniang a ti te chu ka ngai tu a ka ngai tu angial pin a chan tur om ka hetei silo ka na chu ka tho chunjom le ringot reivak lo nu chuan ka phone chu aron ri a hello ka ti chuan ibang don to em keini chu kan bang to asin zensi ka bial nu ni sana ke ena ba na lo hun rang to mai e o ke po he ka bang thei chi min lo ngak ro ti in da fel sok sokin office atang chuan ka chuaka ka bike chuan ka bial nu lam tur chuan ka in khal chuak ngal ka bial nu hi office rana thokani reilote a chuan thlingin kan in phur hota a konga chuan cholin kan ti a chuta chuan Jennifer chanchin le athi dana karil ru akap zete chu ka hrila ani po chuan tha ani chu alo ring khop mai kan no pan lai tang to in ka bial nu nen hian in kom kan ni a kan in hri chiang bok ke hi ram huai hlau lo an tiang chi ka ni a kan no pan lai po a thian ten ram huai ka mu an ti thin le an hlo thin te hi ka fi angat thin chu tianga po chuan ka tet laia ka thian nu tuna ka bial nu ni ta po hi huai sen ve takani hetia ka fe thin lai po hian mi hi akal pui ve ngat zel amak lutuk ente zensi he thil chui chuak tur hi kani aniang karil ru ngut nei ka ti a idea ka nei enge ka ti chuan zan khat chu in office a chuan va fi ila phone camera le walkie-talkie kan kenganga ram huai fi thian hoina investigation anti ang hian kan vati ve chin do na mi kan hlo tling ve hlo mai the shin ati a thatakang a kalau ngai tu angai mi alo ti in rem chang ma sabera kan pani a fi chu kan tumta a atir chuan local ve lo tur chuan kan norviava ma se tet lai pu a mi kal pi thin tu ani mai baka boy pu ngai khopa doi ani meu lo wangle local ve adu tlata wang chuan a hruai lo theilo wani investigation chu tranani don ta office kan ban don chuan zana thok tur an om lo te ka thil thlai dova zana thok tur an om mel tak lawa chuan ka thian nu chu phone fatin zanin chu arem chang do ne ka ti a zandar som vela kalau hruai tur thu ka hrila ti chuan kan office atang chuan ka chuaka inte ka thlen chuan intifying chote ka ea zandar som chu ari her ka ti to khop mai ngak hlel taka ko omlai chuan zandar kwa chu ari to ka thian nu ka som chung nen hun akal duak dona ka in khal chuak ta ka thian nu te in lam ka pan lai po chuan karil ru a in sual buina sa zamruk na ka nei tlat kan thil ti hi thil thaber ani angem to sual te hi kan tok mengem le ti chu karil ru oma ka hlau wang ni lovin ka thian nu ka mi hmangai ka hruai tel ve don si a hei hian min ti zam zo ka ni chutia ka in ngai to lai chuan ka thian nu te in po chu ka thleng ta dera alo in pe fel vek to man ruwa tur po alo khom vek to ani ti chuan muang chang lo chuan kan pheita a office kan thlen chuan office chu kan honga kan ban hma khan chokidar nena cha bisper kalau dil fel vek to a amun kan lut chu are deuh thuap maya office chera chuan kan thu chola ka thian nu chuan walkie-talkie chu a ona kan panhi chuan phone camera chu kan on ve bok chutia reivak lo kan thut lai chuan office thut na hnung lampanga chair in nukri kan hruta a ka thian nu chuan chu le camera chu avalek phei ngal chu milam chu kan pan pheya abul nai kan thlen chuan walkie-talkie chuan thil mana nei tatlat aron ri chera ma se enge omzia kan hrelo man chu aneya ma se ron ri chuak kha enge ani a omzia kan hrelo wani camera chuan kan lakwal zela ka thian nu nen chuan lam ni vela hla a kan oma kan hnung lama a omani chuta ka thian nu chu aron te thot meile
ka hoilet vata nga tinge enge I hmu ka ti chuan a soi hle thelo meichhia ibula khan ading camera a hian alang aron ti a hmela chuan a hlau hle ani kan zom ang moto ol sam chu ani don lo top mai meichhia a ka ti chuan o I hmu ve lovem ni ati a engma hmu ka nei lo ka ti chuan local te he camera ka record hi en no nang ati a asira chuan thu in video chu kan play no na video a chuan ka sir ka bul lo ka chuan meichhia ani ti hriat tak kor fual dum ha samsei chu loading in a mai chu asam chuan a hlia dewa wangin a hmele ro ka hmu thei lo video kan hmu chu ka tim de sung the ani ma se kan rin meichhia chu ani ngei ka ringa ka thian nu chuan seilo ma se a oma nuam to lovani ti a hriat thei tho chuakin camera le waki toki chu kengin Jennifer yom ti ka hria nangma ti na tum cha local kan ni lo I thi chan hriat kan du me ani ka ti a Jennifer nangma ngei ni em ka ti le a waki toki chuan man aron nei le ma se churi chu eng ma ka thiam lo isoi eng ma kan thiam lo I om ngei ani chuan he office chunga hian I om zia ron lan tir te ka ti chu thli aron thodo vuka chair te chu in the son lopin do kan te chu a in chum ri tabur bur mai ka thian nu chuan a hlau de ni turani mi kai chuan kabul ze la chuan rong kal ve zela chutia om ngei ani ti min ron hril ta ka chuan khonga in du tok te I om ti kan hre to e ti na tum chi kan ni lo ka ti chuan a top zui ve mai bok Jennifer engwanga boral nge ini engwanga inchunga tanga zuang thlange ini kan ti le chuan uki toki chuan mananeya ma se om zia kan hre thiam thei si lo ari ruai ringot chi ka beite po adong rum to ron inlan ro ti ringotila aron inlan ngot karing si lo chutiare fe kan be hnu po chuan uki toki atanga atu sei chu kan hre thiam thei si lo ka thian nu la chuan homei te chu adu to a ti ngai na dang vak kan hre to bik lo nen ka thian nu chu ka hopui taringot mai ani office kan chuak kan hoilet le kher chu office tuk vera tang hian meichhia hian min lo mel reng hi ka hmu a karil ru in Jennifer keima in kalaulet li ang I thi chan chu ka chui chua sak nge yang che ka ti a kan hota a ka thian nu te in kan thlen chuan video kan lak vel chu kan han en nong le a camera a kan lak lai kan hmu mi lo chu kan bul vela khan meichhia local kwal reng kha kan hmu a kan bula khan kha tharau kha alo om ve rengani achang le min lo khoi tum ang do te hian min lo ban le zo thin chair nugri kan hriat masak bera ka thian nu in camera a alak vatna khan chera chuan Jennifer chu alo thureng mai video kan en le chuan ka thian nu chuan en thangam lo Jennifer chuan room em mai le chera thu chung chuan camera chu alo mel run ani chu athi chan takla shelo ma ila karil ro om reng karin ru Jennifer nge ani ti ka hre thei chu kalom le zo kani ka thian nu chuan he thil hi chunjom lo me ro ati chuan ka chunjom don ama ani ti ka hre to chu wang chuan atop ka thleng lo ang enge athi chan atharau achol hadam thelo vani hi he office ka tho chan po hi ani mei theasin thudik puang tur le he mei chithi na chui chuak tur hian he nula hian atharau zalen theinan keima hi min nga kani kati a ka thian nu chuan min thlop khop mai ma se ke chuan ka kalpui to lawang che ati a kanui ringot ti chuan in lampan chuan ka ho pheita a ole ti khan Jennifer lal hroi tluangi episode 1 chu alo top ri a comment lama chunjom zel chi ani angem ti min lo hril ula tin ka channel min lo tlo sak tu te inchunga lom thu ka seya dam te kan chuan he ka channel kal tlang hian thon thu ron ti chu azel kan tum don nia tin thon thu chair hi ka buai puina ala reilo wangin ka channel po hi ala te em a record na man ru a po hian phone recorder pa ngai bak hi ka mang lova voice po du angin a clear thelo khata khan ngai thatu te in mi hriat thiam na ka ngen ngala nakin lama chuan record na thazok te po kan nei tura ngai la
tin ram huai emaw thil mak tong kan omani chuan hei a hnuai ah hian ka phone number ka da a in rem ti chuan hemi number ah hian in ton hriat te kha milo share ve dawn nia.